Loro PYT official clear tu zong ten find be le vek ule tum chu the kingdom of ruin kan clear ho le dona chumi ma chuan khongai takin like comment share and subscribe kha in tharung mia lo khan a the rengania o chuan subscriber zong ten vai chunga kan loma chuan la subscribe lo te po khan min lo subscribe jel turun kan som tak mi cheu ani chuan pathian in rem ati chuan he aya video na le tha kan ron la upload zel donania he movie achang tu pa min hi Adonis ania chuan hei abula omve mekhi Chol Morgan ani Adonis hian Chol Morgan hi adua ma se Adonis hian Chol Morgan hi abula hian amangai zia asailang thlat lo mai ma se an pani hian relationship thatak an neya ma se anin du zia hi in reve chung si in an sailang thlat lo mai ani Chol Morgan chuan Adonis hna chuan an ran thlengwat tawang ti in a han thrila chung mi te chu Lord Emperor.Chloe anaute an ni chu huna chuan Chol Morgan chuan nuam ati khop mai ma se Adonis chu ahlim thei tolo achan chu Lord Emperor.Chloe khan anaute aron tirwang ani khame pa khan amu ve reng sia engwangin nge a hlau lo ti in Chol Morgan hna chuan a han thrila ma se Chol Morgan ero chuanin Adonis athu soite chu engama angai lo ma se chuti mek lai chuan Lord Emperor anaute chu an ron thlengta ral thuam fam kim taknin chuan an ron kala Adonis chuan machon atuma ma se Chol Morgan chuanin a technique mang chuan alo machon ve taran mai enge aron thleng zelang lo enang o chuti mek lai chuan Lord Emperor te ina chuan mi pakhat hian gohin hna chuan report alo pe ve meka ma se chung thil te chu Chloe thil du lo zong clear alo ni chu vele guard te chuanin chu pa chu an pe leng ta dor mai chuti mek lai chuan Chloe Morgan chuanin a melma te chu alo ma chon ve taran mai Adonis upon machon atum vea ma se olsam tak chuanin Chloe Morgan chuanin melma te chu ani fight vek mai film khur ta che ka chan lek che ini kha ti in Adonis chuan Chol Morgan hna chuan a han rila Chloe Morgan chuanin khatianga lo in rol na tur om lo ti in a han rila ma se Adonis chu a thin rim khop mai keipo power ka nei ve to alom ti in a han rila ma se Chloe Morgan chuanin Adonis chu a ring zo thei thlat lo mai a chan chu Adonis hi alanau pang em wang ani Adonis po hian power nei ve in a power ming chu right and style summoning ani chuti mek lai chuan anin ring lo lai tak chuan Lord Emperor asipe te chuanin Adonis le Chloe Morgan te chu an ron thruai ta Chloe Morgan chu a hlau to kher mai chuti mek lai chuan Adonis chuan Chloe Morgan chu akut chu aron chel saka hun pakhat aron langa he hun hi Lord Emperor.Chloe oblairam mekhi ani chuti mek lai chuan Lord Emperor.Chloe chuanin ami puite hna chuan counseling alo nei ve meka chuta mi puite hna chuan hello rama hian power le thil ti theina zong zong chu khap ani dona chuan ka thu zom lo apiang chu hremna na satak in tuak zelang ti in a han rila chuti mek lai chuan Lord Emperor.Chloe chuanin ami puite hna chuan ram phatsan tu kan neya chung mi te chu in mudu em ti in a han thil dap maya mi puite chuanin
mipui te chuanin athu soi chu mak an ti kher mai chu vele Lord Emperor Gio thi chuanin mipui te ni na chuan tu na hian kan pho chuak dona chu wang chuan he hi in theu don ani punishment kan pe kang ti in a han rila chu vele Adonis le Chloe Morgan te chu ron thwai chuak turin a han rila mipui te po chuanin an lo au dur dur mai chu vele Adonis le Chloe Morgan te chu an ron chuak ta phong mai Adonis chuanin Chloe Morgan ni na chuan khi pa wang ve khi ani khi ti in a han rila chu vele Adonis chuanin thattumin apan pheita ma se gat te chuanin an lo man vat mai chuti mek lai chuan Chloe Morgan po in apoar technique chu a han mang ve ta a ice technique chu ron por chuagin spell dang dang te chu a han siam kwal vela ma se enga ma an ngai thlat lo chu vele Chloe Morgan chuanin poar chu aron ko chuak leya a poar technique chuanin adam khu chuak nge abai sei ani ma se Chloe Morgan chuanin chu hmuna chuan a poar technique chu a mang thei thlat lo mai a chan chu Lord Emperor hianin he hmuna hian poar mang thei lo na hmuna a siam wang ani chu vele Lord Emperor chu aron chuk thlata mipui te ni na chuan voin hian henu hian dik lo taka poar a mang awangin a phu tok hremna a hmunge don ani ti in a han thela chu vele Lord Emperor chuanin Chloe Morgan chu a kor chu a pot thlak pek ta mia mai mipui te chuanin en nom nan an la mang zui Adonis chuanin chu tianga a hmangai ber an han diriam chu a thin rim kher mai ma se ti thei chu engma anei boxi lo chuti mek lai chuan Chloe Morgan chuanin Lord Emperor ni na chuan ngaidam alo dil ve meka he rama hian kapuar ka mang to mia lawang ti in trap chungin ngaidam alo dil ve mek bok ti chuan khunau pang ni na khuan engma ti su ti in alo ril ve meka Adonis satan chuanin phuba a dil sak ani ke chu idu dan danin mintiro ma se khunau pang ni na khuan engma ti sual anei lo ti in ngaidam alo dil saka Adonis ni na chuan ichunga kalome ti le kamangei che ti rualin Chloe Morgan chu an ka plumta ani Adonis chu alung anakhop mai chu tianga a hmangai ber amit mulai ngeya an tha sak awang chuan a thin arim khop mai chu ti mek lai chuan sipeite chuanin silai chuanin an la brasui Chloe Morgan chu amit thla aron cham reng mai chu ti mek lai chuan mipui la chu an hlau zokang tina kalain an hlimpui zok ani kha chuta amit mulai ngeya an lal berin Chloe Morgan alu an laksak awang chuan Adonis chu alung anakhop mai thil ti theila chu engma anei boxi lo kumsom alo liam to hnu chuan meiche group hi jela hian an lo tang reng maya an ei turla chu an la in chu chui Dora chuanin hetianga an omreng chuan engtikama kan chuak luang tuin a thian ti chu a han rila chuta le a thian te ni na chuan a idea chu a share ve ta sipeite chuanin heng meiche ho hi nuam chen nan an hmanga nuam chen nan mangtumin a serial chuan an chusta ani heng ho hi misual tak le nun rong tak an ni bok
chuti mek lai chuan Doroka po atran aron thleng ve ta a chuta le sipei te chuanin an boss pa hnin a chuan an thuai thang ta ani a thian nu chuanin thil ti theidang nei hek lo le mi thlipumin a thla ta ani kha chuti mek lai chuan sipei te zinga a boss ber chuanin Doroka chu alo ngak reng maya i chuak du ani chuan a poisa in I in thlan chuak angai don ani ti in a han thil dap maya chuta le aron pan hnai ta in selfie puitumin a han pana chu vele Doroka chuanin a kut chu se sakin ti chuan a thlan hmangta ani kha chuta le phone password chu ala hello zui chu vele face lock chuanin suit a han tuma van ni thlak takin a password chu a unlock thei ta mya mai ani kha chu vele jela mi tang zong te chu an ron chuak ta huk mai van nei thlak takin Doroka po ruma chuan a lut thei ve ta a chuta le box chu ronin hongin Adonis ngei mai kha aron chuak ta phuba chu alak chak mel khop mai an thunna chen te chu ron pot chatin ti chuan an hmalam pan chuan aron kalta ti chuan episode 1 chu atop ta ani video munom tak mu chun somjel in du chuan min lo subscribe in notification bell te kha on ula like met pa in comment section lama khan in ngai dan te in ron soi ve thin don ania hlir tu zong ten zawain hun phang nuam tek ole